Rumliana YouTube channel thlirtute vawiin hi November ni 21 kum 2022 thawhtanni a ni a. Tunah hian Hmawng Buchhuah Village Council Secretary Pu Zara kan be mek a ni. Pu Zara hian keini channel hnenah hian eng emaw thu leh hla puan chu en sawi duh a nei a. A hma khan kan sawi tak angin Hmawng Buchhuah lampangah hianin innei thar hlim hlawt mai te, Sunday-a innei te kha thawh leh nia tikhanin zanah silai keng ten kut an thlak thut mai a, a pasal nurse-a ami kha kha ih silai nen khan vo betin ruk chhuah a ni a, a nupui zawk pawh kha silai te pawh khan an kah thaih a nih chungchang kha hnen atangin report kan lo siam tawh a ni. Khami chungchangah khan eng eng emaw sawi duh a nei vangin tun tumah hian min rawn be pawp leh a, record te nei a youtube lama dah chhuah rem em min tih angin tunah hian inkawmna kan nei record kan nei mek a ni e. Awle Pu Zara, a hmasain hun tha tak mai inkawmna kan han nei leh thei a, a lawmawm hle mai chibai le. Chibai le, awle. Aw, awle. Tianga hun tha tak min pek avangin kei pawh inchungah hian ka lawm em em chu a. Umm, awle. Tunah hian ka sawi duh ber chu a a hmain chanchin ah hianin ka sawi tawh ang khanin Sunday nia inneih November ni rukah inneih thar te nupa chuan Thawhtanni ah khanin Monday ah khan seven day kan ti mai ang khami ah khanin an man chhuakna chungchang kha tun thlengin chanchin te tu te nge man chhuak tih hi kan la hre chiang thei lo va. A pawi kan ti hle mai a, kan keini tan pawh a tuartu kan nih vangin kan awm hle thei lo a ni. Aw Pu Zar tah khan maw? Aw. Kut thlak tuartu leh khami an ruk bo tak te, tin a nupui leh nangmah ngei nen pawha in inzawmna kha ngaithla thar te, chin la hrelo te kha awm palh thei nia, han sawi chiang lawk ta che tichuan i sawi zawm leh mai dawn nia. Awle, nia tuna man tuartu te nen chuan inzawm dan chu kan nu pa leh tuna Sangi a man tuartu thiannu kha khami pa khanin unau pianpui an ni ta a. Chu chu kan nu nen tuna Sangi nen chuan unau an ni ta a. Khami nen khan kan lai chinna kha ni ta a. Mo neitu kha Marsa tiraw? Aw, mopa kha chu Mrasa kha ni ta a. Aw. Chuan lo a hmeichhia chu Sangi kha a ni ta a ni. Sangi nen khan kan zawm ta a. Aw. Khatiang kha a ni ta a. Khamiah khanin Chanchin thar ah hianin min zawt tak si chuan keini pawh kan thlap phang nen ah kan hlau thawng tawh nen khitah Bondu banga atanga chanchin ni lo lo kan lo hriat nen hianin tlemin kan ring hle deuh thei a ka lo sawi palh a chu chu a lo ni hauh lo mai a. Aw ka pu pu zar tah khan maw enge i sawi duh taka kha tute nge in din i lo sawi lan a kha i han sawi lang chiang deuh la tiraw? Tunah chuanin a rintu tak hi kan la sawi thei lo tu nge niang aw tih khanin tunah chuanin bomb party ka tih kha party awm leh awm lo pawh ka hre lo ta a ni. Amah erawh chu khitah Bondubanga atanga Bondubanga atanga chanchin ka hriat avang khanin ni lo lo thil te chakma pa pakhatin min rawn phone a. Khami kha ngaihtuah lovin ka lo pawng chhuak ve ringawt mai a. Khami avang chuan khawngaih takin he party chu ka hre lova, party awm leh awm lo pawh ka hre lova, amaherawh chu bomb tih ah khanin an hnam te kha ah an rilru nat thlak hle mai a, a dik ve chiah mai a khang te chu. Khami avang khanin bomb hnam hrim hrim ah khanin khawi hmunah pawh awm ta se khawngaih takin ka tawng palh te leh ka sawi palh te, ka tih palh te, a te atanga lian ber thlengin ngaihdam ka dil duh ta a ni. Chu chu anmahni pawh a ni lo tih khan tunah chuanin kan chiang ta a. Khami kha engvang nge a chianna chhan chuan tunah hian kan ringhlel deuh ber chu sipai lam atang te nen chuanin Sipai lam atang te nen chuanin tunah chuanin keimahni lam kan ti mai ang maw? Aw. Ah, Arakan hian puh deuh ber mai a maw? Arakan Army lampang maw? Aw kha khan puh deuh mahse an ni chiah ang tih kha kan sawi thei lo va, kha kha kan puh deuh vek tawhin kan hria a. Aw. Amar chu keimah puh chu ni chuang lo, midang ho sawi dan kha ni chu. Aw aw. Chutiang chu ni ta a, khami vangin khawngaih takin bawm hnam hrim hrim khawi hmunah pawh hianin khawngaih takin he channel atang hianin a te ber atanga lian ber thlengin mipui te leh khaw upa te leh hruaitu te, kohhran hruaitu pawh awm mai thei a, khaw chhunga hruaitu te pawh awm mai thei a, chuan thalai hruaitu te an awm mai thei a, khang te zawng zawng kha khup thing thiin chibai bukin Pathian hmingin min ngaidam thei tur khanin ngaihdam ka dil duh chu a. In vai chungah hian khawngaih takin ka tawng palh te leh ka sawi palh te he vawikhatna hi ka hriat lohna hi khawngaih takin min ngaidam turin ka beisei bawk a. Pathian hmingin chibai ka buk hram hram chu a ni a, khawngaih takin min lo hrethiam turin he channel atang hianin chu thu chu ka sawi duh a ni. Aw. Awle tah khan ngaithlatute kan tla zep lawk ang a. Aw Pu Zar bawm mi tih kha hemi bawm kan tih hnam hi a mi? Aw, bawm ka ti kher kher ah khanin party awm leh awm lo pawh ka hre si lova, bawm party ka ti ringawt a, Chakma pa pakhat a sawi vang khan. Aw, aw. Khami avang khanin bawm hnam hrim hrim hianin an mahni tan chuan rilru nat thlak em em a, a dik chiah ah khan rilru nat nat tur pawh khanin kan ngaihtuah chiang a, a dik ve reng. Bawm party hi Ka hmu ngai si lova, hriat pawh ka hriat ngai lova, amah chu Chakma pa sawi ni vang khan bawng party ka ti ringawt mai a, ka ngaihtuah lo hianin ka thlap hmang nen, khitah min lo zawt nen, khitah police te min rawn zawt nen, Assam Rifle min lo zawt nen hianin vawikhat mah kan tawng ngai lo kha ni ta a. Khami vang khanin anmahni ka pu ringawt kha Keiman ka tihsual ngawih ngawih a ni tih kan chiang ta a, chumi vang chuanin anmahni hnam hrim hrim kha an khawngaihna leh min duatna tur Pathian hmingin ngaihdam ka dil a ni channel ang hian. Ngaithlatute ni e, a chiangin ka hria, bawm hnam hote pawi kha a lo sawi palh niin Pu Zara hian a inhria a ni deuh ber a, tun tumah hian YouTube a inkawm an duh chhan ber pawh eh khang bawm hnam a khawtlang hruaitute naupang ber leh puitling ber a mi nawlpui zawng zawng lakah khan tawng sual a lo neih palh a, in mi ngaihdamna ka rawn dil tak zet zet a ni inhmah thin thi kut suiin a tihna a ni tih kha min lo hriat sak hram hram kha ka duh a ni e, a bele buta a hlimchhawn a inkawmna kan han nei a. Tah khan tawng sual palh te, sawi loh tawp tur lo sawi palh te pawh kha a awm a ni mai thei a, tah khan nuam lo a tih deuh hlek avangin tun tumah hian thupa chawina kha siam a rem em a rawn ti a, chu chu hun te khan an insiam sak a ni a. Awle Pu Zar ti chuan eng nge khatah khan la sawi zui duh emaw te kha i la nei em? Nia, sawi zui tur chu hetah hianin fiah taka he chanchin hi Tunge man tih chiang taka kan hrilh hriat hunah chuanin keini pawh tu pawh hianin chanchin ka lo hrilh thar leh ang tih khanin kan thiam a. Chuan nakin zelah pawh tikhanin bawm hnam hrim hrim pawh ni ta se langin midang pawh ni ta se langin thu chiang lovin ka sawi tawh lovang tih kan tiam thu kha Ka sawi ta a ni e. Chu chu ka duh tawk e, ka lawm lutuk e. Awle awle, keini pawh kan lawm lutuk e aw. Thlirtute kha zawng kha Hmawng Buchhuah Village Council Secretary Pu Zara nena kan inbiakna kan dah chhuah theih chu a ni ta mai ni. Kan hriat tlan tak ang khanin Hmawng Buchhuah lamah hianin Mopa mo neitu kha mi pathum silai keng ten Zanah an bei thut mai a tiang khan an in lam an pan kha silai a vau betin khua atan hruai chhuak ta a ni a. A nupui in an tlan hnaih deuh kha silaiin an kah thaih ta a ni. Hemi chungchangah hian Hmawngbuchhuah Village Council Secretary Pu Zara nen hian inbiain thil thlen dan tlangpuite report kan va siam tawh a nih kha. Report te pawh kha la ngaihthlak let theih a ni a. Tin, video description ah hian kha video link kha kan dah chhuakin ngaihthlak theihna awm leh turah pawh ngai tai la a tha awm e. Khata Pu Zaran report a siam leh a pek chungchangah khan bawm hnam ang zawng leh kha mi ru bo tute kha bawm a ni thei ngem tih lam hawi deuh khan a lo sawi pawh a ni mai thei. Hemi chungchangah hian a rin dan mai kha a sawi chhuak a ni a, khawi lam mi nge an ni ang tih chian fakna a awm lem loh thu te pawh a sawi lang bawk a ni. Khatah khan a report pek tawhah khan a hnam ang zawng deuha an thuai kha inthiam lohna lian tak neiin thupa chawina tiang khan a rawn siam ta a, kan ngaih pawimawh sak hle mai a. Chuvang chuan tam tak tana ho pawh a ni maithei. He report hi a ngaihdam dilna hi kan han dah chhuah sak ta ni tih kha min hriat sak turin kan dil cheuh a. Tichuan tun thleng hianin anni nupa chunga kut thlak a, silai te a kah thaia ru chhuaktute kha tute nge an nih tih hriat an la ni lo va, khawi lam nge an kalpui a an panpui tak tih pawh hriat zui a la ni lo a ni. Kan hriat danin khawtlang mipuite pawh hian an khawram chhe vel te dapin zawnpui hna te pawh an lo thawk tawh ni awm tak a ni a. Hei mai bakah hian social media ah te tin thu leh hla hi a darh neuh neuh thin a. Hetianga Mrasa a pasal an man tak hnu hianin Bangladesh lama Mrasa unaute hnenah cheng nuaih sawmnga an phut an dil tih kha a tlanchhuahna tur atan tiin thu leh hla a awm a. Keini channel te pawh rawn biak pawp niin zawhna te pawh kan han dawng nawk nawk a. Amaherawh chu kan va be chiang a, chutiang thu leh hla engmah awm lo sum leh pai rawn phutna pawh a awm chuang lo tih kan dawn tak avangin thu thar ang pawn kan rawn dah chhuak lo va. Chuti chung chuan hetianga Pu Zaran thu leh hla thupa chawina te siama neih a duh takah chuan hun remchang chu intiang hianin tlem a zawng thuthang dik tawk lo a nihna lai kha kan han tarlang ni sela. Tichuan kha zawng kha tun tum atana report emaw kan inkawmna kan sawi theih chu niin kan chai zui theih ah ngai ta mai la a tha awm e. Engpawh ni sela he kan ram Kristian ram kan tih hian hnam tin chi tang te kan khawsa hoin kan cheng ho a ni a. Kan chheh velah hian Myanmar te Bangladesh te ram hran daih kan ri a. A bak hi chu India ram kan hnampui kan u leh nau te kan ri kual hlawm a ni. Hetianga Kristian ram kan inti leh ram zim te kan ni chung hian kan ramah hian hela chetna ni awm tak tak te, sulhnu mak tak tak te kan tawng kan tawng ve ta mai a, a pawi hle a ni. Comment section ah khan sawi a ni zeuh zeuh thin a, hemi chhim lampangah hian hel chetna ni awm tak a awm leh zauh thin tih chungchang kha helam hi kan bengkhawn lam a nih lem loh avangin kan lo zir chiang lem lo va, a lo ni tak tak a nih chuan kan force kan department lam te pawn ko hmabak tam tak an nei niin a lang a ni. Engpawh ni sela kan sawi tak angin hetianga rukboa awm ta te, nupa inngai leh inhmangaih tak mai te pawh then an nih chungchangah hian kan police ten theihtawp chu en hnu an chhui zel turah ngai ila. Tichuanin him leh dam takin a rawn la kir leh ngei turah kan ngai a, chutiang tur pawh chuan duhsakna thuk tak kan hlan tak meuh meuh a ni. Mizo kan nih ang hian inzah der tawn tak hian nung tlang zel ila. Zoram tha leh Zoram nuam siam tur hian kan za vai hian tih theih kan nei a, chu lamah chuan ke pen zel ang u tih hi kan ngaihdan chu ni. Tichuan heti ang thil te kan tawn hian a hnam ang zawng te, a chi bil ang zawng te indiriam emaw, inhmusit zawnga post siam leh tawngkam ngaihthlak nuam lo, chhiar nuam lo pui pui te hi hnutchhiah fo lo turin viewer te Comments thintute kan insawm a, kan inngen a ni. Mite tana ngaihthlak nuam zawk te, chhiar nuam zawk leh ram leh hnam inpumkhatna tur atana thu rotling zawk te a comments pawh min pe fo tur hian Rumliana YouTube channel chuan kan sawm cheu ni. Engpawh ni sela phak ang tawk tawkin thu thar kan han dah chhuak thin a, hemi chungchanga thurawn duhawm tak tak kan hmuhin thu thar te hrilh hriat kan ni fo thin a, inzavai chunga subscriber leh viewer te Thinlung takin Rumliana YouTube channel chuan lawmna thu kan sawi tak meuh meuh a ni e. Inzavai chungah kan lawm e.